Hei kan Minister Professor Lalnilawma thusawi ka lo hmu ve a YouTube ah. Thui vak lo ka rawn react dawn a ni. A thusawi hi a vaia reaction pawh nin ka hre lova a thui tham a. Sorkar kalphung tih dik ngaihna lai ka hriat chauh ka rawn react dawn a. Hei a thui lova second 35 lek a nia, han ngaithla nghal lawk ila. Departmental kan ti a, party mi leh sa te khawi laia maw an lo inhlawh ve remchang a awm chuan kan insiam sak ang. Tu party nge siam sak lo awm? Tunah hian departmental in te in party worker te in thawh tir rawn ti rawn ti hi engah mah ka ngai lo. An lo ti tawh vek a ni. Thawh theih a awm chuan kan thawk anga amaherawh chuan hna kha tha tur a ni. Heti laiah min rawn thlir su, tunge thawk tih kha rawn thlir su, a zawh hunah rawn thlir mai ro tih hi kei ka cho na a ni. Hetiang kalphung hlui, kalphung chhe lutuk kan Minister ka atanga a rawn chhuak ta mai hi awih har ka ti a, ani phei hi chu kan Minister te zingah pawh ka sawi thiam lo, a smart leh enge nih a duhtui leh ah dik deuh mai ka ngaih hi a lo ni a, amaherawh chu hei ka rin lo lutuk maiin hetiang thu hi a rawn sawi ni. Dik tak chuan ka rilru hi a na ang reng a, pawi ka ti a, a lungchhiat thlak ka ti ni hetiang thu a sawi hi kan Minister in. Zpm sorkar hian Departmental work si party mi leh sa thawh turin pek an tum ruh hle a ni tih a chiang ta ngawih ngawih ni. Kan Minister sawi atang hian tin an lo pe tawh mek a, tunah pawh RTI lamah inhriat angin Health Department chungchangah kan buai zak zak a, tunah hian RTI vawi thumna hi kan theh lut mek a ni, kan zawt leh mek a ni. Chuvang chuan Departmental works hi an suasam dawn tih a chiang ta a. Hei kan Minister ngeiin a sawi chiang bel bawl bawk a, hei tak hi party politics dik tak chu a ni, hei tak mai hi. Mipui sorkar min tiamtu party chu mipui ten kan thlang tling zo chiah hei thla tlem te ah thla thum thla li lekah party sorkar mai an lo nih zia an mahni ka atang ngei leh an thil tih atangin mipui ten kan hre tan ta a ni. Engpawh ni se heti lai a sawi lai tawite hi han ngaithla nawn leh lawk ila. Departmental kan ti a, party mi leh sa te khawi laia maw an lo inhlawh ve remchang a awm chuan kan insiam sak ang. Departmental kan ti a, party mi leh sa te khawi laiah emaw an lo inhlawh ve na remchang awm chuan kan insiam sak ang a ti a ni. Hei tak hi mipui sorkar ni lo, party sorkar ze dik tak a ni. Mipui sorkar an inti a, mipui sorkar an nih chuan mipui an dah pawimawh hmasa ber tur a ni. Nimahsela mipui aiin an party an dah pawimawh hmasa zawk tlat. A ni enge mipui aiin party an dah pawimawhna chu tiin min zawt a ni maithei. Kha tunah khan a sawi zo chiah a chiang em em a. Chu chu hei hi a ni. Departmental kan ti a, party mi leh sa te khawi laiah emaw an lo inhlawh ve na remchang awm chuan kan insiam sak ang a tih chiah kha a ni. Kha chiah kha mipui aia party mi an dah pawimawh zawkna chu a ni. Departmental kan ti a, mipuite khawi laiah emaw inhlawh ve na remchang a awm chuan kan siam sak ang ti sela chuan mipui sorkar kan ti thei khawp ang. Mipui sorkar an ni chiang ang. Nimahsela mipuite ti lovin party mi leh sa te a ti tlat a ni. Inhlawh ve na insiam sak tura kha chu taka chu nia. A aw party mi te an ni ve bawk a, an lo induhsak ve bawk ang chu in ti ni maithei a. A nih te chuan mipui sorkar kan siam ang ti kher lo sela a dik zaih dawn a. Party sorkar kan siam ve dawn ti mai sela thu dik hi sawi mai tur. Patling rual hian a hawl sela dawt sawi fo loh tur. Lal duh luat vanga politician ho dawt sawi hi Zoram hian kan chhiatpui zo tawh a ni. Dik tak chuan contract hna hi minister in a duhsak zawng te pek theihna dan an nei lo reng reng. Party mite contract pek theihna dan hi eng minister mah hian an nei lo tawp. Eng danah amah awm lo. Contract hna pe thei tu awm chhun chu dan chauh hi a ni. Dan kan nei si, PWD Works Manual kan nei a, GFR te pawh kan nei a. Heng dan te hian register contractor te chu contract a pe ang. Dan pawh hian a duh duh contract hna a pe thiang bik chuang lo. Register contractor, approve contractor te chauh a pe thei dan angin. Chu chu tuma sawi buai theih a ni tawh lo. Dan hi kan dah lal tur a ni. Dan hi kan ngaih pawimawh a ngai. Hmasawn leh changkan kan duh chuan, rorelna dik kan duh chuan, sorkar tha neih kan duh chuan, kalphung dika kal kan duh chuan dan hi kan dah lal em em tur a ni. Kan ngai pawimawh tur a ni. Kan zawm tha tur a ni. Kan vaiin dan hnuaia leng vek kan ni. Minister thlengin tumah dan chunga leng kan awm lo. Vawi tam tak ka sawi tawh. Vawi tam tak ka sawi tawh. Departmental works reng reng chu department thawh tur a ni. Pawn lam miin a lo thawh daih a thiang lo. Chu chu danin a phal lo, dan bawhchhiatna a ni. Pawn lam mi hnenah, party mite hnenah te contract pek an duh chuan open tender sela, register contractor ten chhang mai rawh se. Chu chu dan a ni. Nimahsela, Departmental Works ti ve si, pawn lam mi thawh tir hi dan kalh a ni. Thuneihna hman sualna a ni. A nihna takah phei chuan Mizote phei chu Kristian kan ni a. Kristian nun nen hian a inmil tawh lo reng reng he thil hi chu. Kristian te tih chi a ni lo. Pathian duhzawng a ni lo. Amaherawhchu, Kristian suak Pathian ṭihna nei lo, tangka sungaina ho chuan lo ti mai mai sela, thu hran a ni. Amaherawhchu, ringtu ṭha tak i ni a, Pathian rawngbawltu i nih chuan ti ve suh. Departmental work si, department thawh tur a ni. Department mi i nih loh chuan thawk ve re re suh, inhnamhnawih suh. Pathian thu nen inmil tawh lo, Pathian duhzawng a ni lo. Awle, zpm hi sorkar hmasa te kal ang bawk a kal tur an ni tih Minister sawi atang hianin a chiang em em a chu chu ama thusawi ngei hi han ngaithla lawk ila. Tu party nge siam sak lo awm? Tunah hian departmental in te in party worker te in thawh tir rawn ti rawn tih hi engah mah ka ngai lo. An lo tih tawh vek a ni. Aw le, tuna kan ngaihthlak ang khan kan Minister hian Departmental work si tu party nge siam sak lo awm an lo tih tawh a ni. A rawn ti ta siah siah mai ni. A sawi dik em em a, Congress leh mnf sorkar lo tih dan char char kha kan Minister hian a rawn sawi chhuak phiar phiar mai ni. A sawi dik lutuk hei hi. Nimahsela, chung kalphung hlui Sorkar lo tih dan dik lo chu engtin nge a tih? Engtin nge a comment? Keini chu zpm kan ni. Kan CM lo sawi tawh ang khan danglam bik tur kan ni. Congress tih ang khan, mnf ho tih ang khan kan ti ve tur a ni lo. Dan angin kan kal tur a ni. Mipui sorkar kan ni a, kalphung tharin kan kal tawh. Sorkar hmasa te tih ang khan kan ti ve thiang lo, a ti em? Kan minister hian ai a teuh lo mai, a ti lo reng reng. Heti hian a ti zawk a ni. Tunah hian departmental in ti a, in party worker te in thawh tir rawn tih rawn tih hi engah mah ka ngai lo, a rawn ti ta phiar phiar mai nih kha. Hei zet hi chu i mak tia men pharh awn awn a tham a ni. Pu Nite hi amah i hmaichhanah ka la hmu lo va, mahse kan hriat hian an sawi thin a, kei pawh an han sawina atang hianin ka mi rin zawng tak a nia. E hei chu tha dawn e ka lo ti ve thin a ni. Nimahsela, hei kher kher erawh hi chu amah ka rin dana hi a pelh ta vek a ni. A chiang em ai. Departmental in ti a, in party worker te in thawh tir rawn tih rawn tih engah mah ka ngai lo han in tih thlawt mai chu. Departmental work si party worker in an thawk tur hi a ni lo reng reng India dan hian a phal lo. Mizoram sorkar danah pawh awm lo. Engatinge kan minister hian hetiang hian a tih? Engtinge mipui hi min hruai a tum? Dik tak chuanin ka vei em a he thu hi react pawh ka tum lo a tirah khan tukin zingah ka ngaithla liam ve mai. Nimahsela ka ngaihtuah ching a ka ngaithla nawn leh ka rilru hian a tlat mai a ni. Dik tak zpm sorkar hi ka duhsak vein ka hria tirah pawh khan theihtawp ka chhuah ve a, nakinah ka la rawn sawi hlawm ang. Party mi ka ni lova. Politics ka khel ngai lo va, dik tak chu vote pawh thlak tha peih ngai lo khawp a, politics ngaihven lo ka ni. Tunah erawh chuan Pu Duha ho te an lo ni bawk nen ka beisei sang ve em em. Thui tak hi ka beisei ve a ni, amah erawh chu ka rin aiin hei thlali bawr vel, thlali hmel kan hmu dek dek a. Hetiang thu an rawn chhak chhuak ngam, mipui hriata a rawn chhak chhuak ta mai hi dik tak chuan ka hnual rawih rawih tlang takin ka sawi ang. A tirah chuan ka beiseina a sang kei pawh ka phur. Mahse ka hnual khawp mai tunah thil hrang hrang thlen dan ka ngaihtuah hian ka hnual tak zet a ni. Kan Minister thusawi atanga chiang em em chu kalphung hlui Congress leh mnf sorkar kal ang chiah khan an kal dawn a ni. A bik takin contract works ah hian hei chu a chiang vek. An inang vek. Politician ho leh party ho hi chu an lo inang vek mai. Va tawk dang ang tho khan ni tiang kha a ni. Heti mek lai hian zpm sorkar hian slogan thar an nei a. Chu chu kan minister hian hetah hian a rawn tlang au ta chiah a ni. Ngaithla leh lawk ila. Thawh theih a awm chuan kan thawk anga amaherawh chuan hna kha tha tur a ni. Heti laiah min rawn thlir su, tunge thawk tih kha rawn thlir su, a zawh hunah rawn thlir mai ro tih hi kei ka chona a ni. Awle, a chiang khawp mai tikhan zpm sorkarah hian a hna a that phawt chuan tih hi a lar khawp mai tun hnai chho hian a hna a that phawt chuan a hna a that phawt chuan an ti a, a ni leh dan lova contract hna hmuh an pawisa lo vem ni? A hna a that phawt chuan tih hian enge awmzia neih? Hna hmuh dan dik lo, thuneihna hmang sual a, dan pal zut a, pawn lam mi departmental works thawh tir hi tha an ti maw? Dik an ti maw? Hna tha tur pawhin hna hmuh dan chu a that tawh si loh chuan engtinge that thei ang? A hna mai ni tawh lovin hna lo pian dana chu a dik tawh lo a ni lawm ni? Heng zawng zawngah hian khawnge Kristian kan nihna chu? Khawnge ringtu kan nihna chu? Khawnge kan kraws put chu kan dah? Khawnge kan biak Pathian nung chu awm? A hna a that phawt chuan tih rawn chhuahna rilru hi a dik lo, a tenawm, a corrupt lutuk. A awmzia takah chuan dan lo pawhin contract hmu mah ila ka hna a that phawt chuan tihna a ni. Sorkar dan kalin restricted tender hmu pawh ni ila ka hna a that phawt chuan tihna a ni. Departmental works lem hmangin dan pal zutin hna thawk mah ila ka hna a that phawt chuan tihna a ni. A zia lo khawp mai. A nihna takah chuan a hna a that phawt chuan tih hi chu maw ei ru mah ila sawma pakhat ka pek phawt chuan tih nen enge danglamna? Restricted tender lem hmangin hna thawk mah ila, departmental works lem hmangin contract hna thawk mah ila a hna that phawt chuan hei hi dan pawisak lohna a ni, sum siam tumna a ni. Mission field ah thawhlawm tam tak ka thawh dawn tho va, TNT ah ka thawh dawn tho va, Khawi lai emaw rethei tanpuina ka hmang tho va, chuvangin departmental works leh hmanhnathawh chu a pawi reng reng hleinem tihna ang a ni. A danglam lo. Kalphung thar aiin kalphung dik a pawimawh zawk. A hna a that phawt chuan tih aiin system hi dik phawt rawh se tih hi a pawimawh zawk. Ka sawi nawn leh ang hei hi ka vei a ni. Kalphung thar aiin kalphung dik kan mamawh zawk. Hna tha aiin system dik kan mamawh hmasa zawk. A chhan chu maw, system a dik tawh chuan a hna a that phawt chuan tih a ngai tawh lo reng reng. System bera kha a hnar a fim a dik tawh chuan hna kha a tha lo thei lo tawp mai a ni. Tin, tunge tih rawn thlir suh u, tunge hna chu thawk rawn thlir suh u kan minister hian a ti a ni. Chumi awmzia chu contractor ni lo contract thawk tih vel hi rawn sawi suh u, kan pawisa lo, kan duh duh kan thawh tir ang, qualification a ngai lo, experience a ngai lo. Registration a ngai lo. Work manager duh duh kan ruat anga departmental works kan thawh tir ang, kan thu thu a ni tihna a ni hei hi. Tunge tih hi rawn thlir suh tih hi. Mipui hi hnawk min tih tihna a ni. Dan hi awm tawh lo reng reng lawless government a ni ringawt. Contract hna reng reng register contractor in thawk tur a ni. Doctor nge in dam lo chu an enkawl tur a ni a, engineer in dam lo a lo enkawl ve ringawt tur a ni lo. Chutiang bawkin doctor chuan health concern Health issue engkim buaipui rawh se, civil works hi a lo buaipui ve tul lo. Hei a pawimawh a ni. Sorkar ka do lo, zpm hi ka do lo, ka do reng reng lo. An dikna ah te, an thil tih that ah te vawi eng emaw zat ka lo fak tawh. Dik tak chuan tam tak pawhin hria ang. An dikna ah te, an tih that ah te hian ka fak zel dawn ka tih kha. Nimahsela an tih dik lo a erawh chuan a nih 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 ngamin ka sawisel huam a ni. Ka do dal huam bawk a ni. Chutiang tur chuan Pathianin min tir tlat. Kan ram hi Lalpa ta a ni. Hnam te hi Lalpa ta kan ni. A thlan a ruat a koh te kan ni. Lalram chanchin tha puang turin kan tih kha. Chuvang chuan rorelna dik atangin bul kan tan dawn. Tu party mai ka tan lova, tu party mai ka do hek lo. Kei chuan ka do chu dan lova thil tih hi a ni. A mihring kha ka do lo, a sorkar emaw department emaw ka do lo. Dan lo kha ka do tawp mai a ni, dan lova thil tih ka haw em em mai a ni. Kan ram leh hnam ka hmangaih avangin heng kan ram leh hnam tana thil tha lo leh dik lo leh sual te hi chu ka do ngat ngat dawn a ni. Kan ram hmelma dan lova thil tih dan pal zutna hi kan zavai ni deuh ang u. Kan zavai tan a ni. Kan tu leh fate thangthar lo awm zel tur tan a ni. Tunah pawh hianin Health Department kan buaipui mek a, dan lovin Departmental Works lem hmangin Work Manager paruk an lo ruat chawp a, thuneihna hmang sualin dan pal zutin contract an lo inpe a ni. A hmain ka rawn sawi tawh kha. Tunah hian RTI zawhna pathum a thang mek a, engtinge kan kal zel dawn ka hre lo. A chhe ber hi ka duh lo. Nimahsela kan ram siam thatna tur a nih chuan RTI ringawt hian awmzia nei lova, social media a ram siam thatna tura kan tlangah huin awmzia nei lo nih chuan legal notice leh high court thlen hi kan inhuam reng. Ngaihtuahna pawh awm mek chu chu a sawr loh chuan kan ti ang hei hi. Kan ram leh kan hnam tan leh thangthar lo awm zel tur tana Zoram kalphung dik kan siam thei dawn chuan High Court pawh kan thleng mai ang. Kan ngawi mai mai dawn lo. Ka sawi tawh ang khan party mi kan ni ve lo va, opposition pawh kan ni lo. Neutral rumrut tan bik nei miah lo. Dikna ngai pawimawh bur kan ni. Induhsaka party mite contract hna an inpe duh a nih chuan kan sawisel lo. Nimahsela kalphung thar sorkar mipui sorkar an ni a, chuvangin dan angin dan hnuaiah induhsak rawh se kan ti mai a ni. Vawi tam tak ka sawi tawh kei pawhin contractor registration hi hawng thar rawh se. Hei ka sawi zing tawh lutuk. A chan chu zpm party worker te ka duhsak ngawih ngawih vang a ni. Contractor ah siam ve rawh se an mi leh sa tam tak te hi. Khawpui a mi pawh thingtlang khawt tin a mi hi contractor ah siam rawh se dan angin a thei vek hei hi. Dan anga kal kan zir a ngai. Sorkar leh mipui hian dan hi kan pal zut nasa thei lutuk, kan pawisa lo thei lutuk, puitlin kan zir a ngai a ni. Chuvain contractor registration hi hawng thar sela, khawpui pa pawh thingtlang pa pawh ruling party te pawh khawt tin a mi te in register sup sup rawh se. Registration chu sorkar hian awlsam takin khir miah lovin ti rawh se. Panaran pawh a in register theih turin Panaran khan contractor license a nei theihna turin Panaran pawh register contractor a ni theihna turin kan sorkar hian hma la sela ka duh khawp mai ka ngen a ni. Chu chu a bik takin ruling party zpm sorkar mi leh sa party mi leh sa tana pawimawh lutuk. Tin party worker te pawn hei nawr rawh u sorkar ah in sorkar ah nawr rawh u. Contractor nih har lo reng reng. Chu chu ka tihna chhanah chu dan anga kan kal hi dan anga kal hi kan zir angai a ni. Tunah dan loin contract hna in pe tho tho sia. Pathian duh zawng pawh a ni si lo a. Dik tak chuan kan thlarau nun nen hian a inmil tawh lo kha kha. Rawngbawltu nun nen, ringtu tha nun nen chuan a inmil tawh lo reng reng. Kha kha a pawi a ni. Dan tha deuh, dan dik deuh mipui tana malsawmna kan nei thei ni. Chuvang chuan contractor registration hi sorkar hian hawng thar sela, chu registration chu tikhir lo sela, awlsam te a min a ran pawh ih an in register theih nang kan tih kha. Tichuan inzir nan dan anga kal kan zir nan kan hmang anga. Tuna contractor class four kan neih bakah pawh hian Ka lo sawi fo tawh ang khan class five, class six te pawh hawn belh mai tur. Tichuan nuai nga chin thawk thei te, ah nuai 20 chin hnuai lam thawk thei te a inthen ang a, a inzir ang a, intihsiangna thianghlim tak awm chho dawn a ni. Dan ang thlapin tichuan dan lo khan kan kal tawh lo vang a, dan ang vekin. Tichuan dan ang thlapin tender an chhang ve ang a, dan angin an hmu ang a, dan angin an thawk mai ang. A hna that phawt chuan tih kha a ngai tawh lo reng reng. Chu chu a Kristian a, a Pathian thu a. Ringtu nun nen pawh a inmil chiah a ni. A thawk tha apiang chu a in upgrade zel anga class six atanga bul tan kha nakinah chuan nakinah chuan class one first class contractor a ni daih thei nia. Thil thleng thei a ni hei hi. Hei hi zpm sorkar hian ngai pawimawh sela ka duh khawp mai a. An party worker te dinhmun ah puitling taka an inhlan kai chho zel theihna tur a ni a. Dan ang thlapin contract hna an buaipui tawh ang a, chuan keini tan pawn a hahdam thlak dawn a ni. Tin zpm mla leh minister ho tan pawh a dik tak chuan hahdamna tur a ni hei hi. A chan chu party mite contract hna inchu leh ah dan lova innawr kha a awm dawn lova, kan minister ten hahdam phah daih mai dawn ni dan anga kal chuan. A chan chu party worker contract hnathawk duh kha an lo buaipui a ngai lo, an mawhphurh a ni tawh lo. Dan a awm a. Register contractor an lo ni sup ta a, tender an chhang ve mai dawn a, a fel thlup zawk a ni hei hi, thil tih ngei ngei tur a ni. Tichuanin kan minister ah te pawh an buaina tam takah an fihlim phah ang a, dik tak chuanin dan anga kal hi a hahdam thlak, official tan pawh department tan pawh a him ber kha kha a ni lova, tunah keinin Pathian zarah hma kan la tak tak ang a, thil a kal fu lo a, High Court te kan thlen phei chuanin Official te, Engineer te, Officer te court an buai zak zak mai ang. Kha kha thil hlawm deuh mai nia. Chuvang chuan dan anga kal hian kan him vek, dan hnuaiah kan him vek a hahdam thlak bawk. Tin, kan sawi belh lawk anga mak ka tih chu zpm sorkar hian empanel farm zawng zawng kha an nuai bo vek turin ka lo ngai a, an sawi tawh a. Nimahsela hei tunah hian I registration thar an hawng leh ta sup sup mai si a ni. An duh am viau nge ka hre lo a, thla hmasa April thla tira final mai tura an tih kha April ni 30 thleng an extend a ni awm a, hei tunah thla thar kan kai ta a, May an zo tawh tur a ngai la. Tichuan consultancy te construction te ah DPR siam tih zawng zawng khawih thei tur farm tih vel hna lian tham khawih tur te registration ngai pawimawh a chak taka hma an lak zung zung chhan hi heng empanel farm te hming hawh hian mla leh minister ten sum siam an tum tih te hi kan lo hre ru kiu kiau mai thei a, mai lo thei bawk a, a kan zep tel mai mai nih chu khatiang thil kha a awm a ni. Khatianga a thei fa te leh a a nei fa tena empanel farm an lo register sup sup lai contract hnathawh nan te leh khatiang atana party worker te Contractor registration hawn sak ve lo hi chu dik lo hian ka hria chuvang chuan ka rawn tlang a, ka rawn tlang a hei hi zpm party worker ho ka duhsakna tak tak a nia. Chuvang chuan empanel farm registration hawng thar a an kalpui nih si chuan contractor registration te pawh hi dan angin contract an thawk ve theihna turin party worker ho in hei hi sorkar hian hma la vat vat se ih ka duh tak tak a ni, hei ka duhsak bawk a ni. A nih si chuan empanel farm registration an ngai pawimawh em em a nih si chuan khawtina party worker ten dan anga contract hna an thawh ve theihna tur kan sawi zin em em contractor registration te pawh hi ngai pawimawh ve sela kan sorkar hian party worker ho tan chanchin lawmawm tak a ni ang a, tin Zoram hian bung thar kan kai dawn tihna a ni. Engpawh ni sela zpm sorkar lakah mipuite beiseina a sang a. An intiamna a sang a, a ki pawh an la sang bawk a, mipuite pawhin an chungah kan phut a sang lo thei lo va ni. Tukina kan Pathian thungaihthlak zul zui khan sawi ka duh a, kan danglam tur a ni tih hi ka sawi nawn duh a ni. Vawiinah hian danglamna hi kan zuar uar tur a ni. Kalphung thar mipui sorkar kan tih hi a tawi zawka kan sawi dawn chuan danglamna a ni. Kan zawrh hi danglamna a ni. Min danglam turin min beisei a ni. Min danglam turin min ngiat a ni. Tha tura beisei te kan ni. Danglam tura beisei te kan ni. Vawiina kan hun ser hmangtu tu kan hmangtu khan mipui min thlir dan min hrilh chiang hle kan hmai chhanah min hrilh a ni kha. Kan danglam ngam dawn em? Party worker zawng zawng contractor ni ve leh vek kan tum dawn em? Kan ram tan hian kan inhal ral tak tak ngam dawn em kan ram maicham ah hian.